Zaninah hian Pathian thu ka sawi chak ngawih ngawih mai a ni a, zanin ami hi chu mawhphurhna ka ko a tlak avanga sawi tur ka ni lo a, zanin thupui hi ka chak ngawih ngawih mai a, Chairman te kha min sawm har tawh hi ka tia, chuti khawpa ka sawi chak tawh thu zaninah hian ka sawi dawn a, Krista aia palai tih hi he khawmpuina kan thupui a ni. Nimahsela tute nge Krista aia palai chu ni ang tih laia hi zaninah hian kan luh tur, kan sawi ho tur lai chu a ni a, thupui pawimawh tak a ni ang. Pathian thu hmun thum ami kan chhiar hmasa ang e. Mathai bung 16 ami ka chhiar hmasa ang a, chumi zawhah chuan Korinthon hnih mi ka chhiar ang a hmun hnih mi. Mathaia bung 16. Chang 18 leh chang 19, Mathai bung 16 chang 18 leh chang 19, Pathian thu i lo chhiar ang. Tin, nang Petera i ni tih ka hrilh bawk a che. He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chu an ngam lo vang. Vanram chahbi te ka pe ang chia, lei chungah Eng pawh i phuar apiang vanah phuar a ni ang, lei chungah eng pawh i phelh apiang vanah phelh a ni ang, a ti a, a chhang a, Vanram chahbi te ka pe a che, mithi kawkulh kawngkhar pawn an ngam dawn lo che. Leiah i phelh chu vanah phelhin a awm ang a, leiah i phuar chu vanah phuarin a awm ang tiin thuneihna leh mawhphurhna a pe a ni. Kan khawmpui thupui inghahna Korinthon hnih bunga Korinthon hnih bunga chang sawmhnihna Krista aia palai kan ni Krista aia palai kan ni a Korinthon hnih vek bungruk Chang 70 leh chang 18na, Korinthon hnih vek bungruk chang 70 leh chang 18na. Chuvangin an zing ata lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u. Helai hi ni ka rawn luh chilh tum lai chu. An zing ata lo chhuak ula, a hrangin awm rawh u. Thil bawlhhlawh reng reng pawh dek suh u, Lalpan a ti. Chutichuan ka lawm ang cheu anga, In tan pa ka ni anga, nangni pawh ka tan fanu fapa in ni ang, Lalpa engkim ti thei e chuan a ti. Kan Pathian thu chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Krista ai palai tih luh kan tum a, chumi ah chuan enge kan nih ngai tih zan inah thupui a thente pahnihna kan dah duh chu Kohhran tih tawp mai hi thupui ah dah ka duh a. Kohhran sawi hnawn pawh ngai tawh lo ang e, kan hriat sa ni ang. He thu sawi hi ka phur rualin ka hu phurhna em em thil a awm a, keimah ka inmualpho telna kawng pawh awm niin ka hria. Pathian hian a khawngaihna avangin hriak min thi ni tih vawi tam tak ka hmu tawh thin a ni. Damlo te kan tawngtai a, Pathian thil tih mak ka mit hian vawi tam tak a hmu tawh a. Ruh nei tawh loh ten ruh thar kan rawn bawlna atanga a rawn to te ka hmu tawh a ni. Chikawng hmun hnih an zai chhiat sak tawh, a chhul an paih sak tawh, naupai leh ta lengpuiah khuan ka hre bawk a, Pathian hnathawh ropui hi sawi tur ka hre tawh thin a. Mi kawchhunga natna te Isua Krista hmingin thu kan pe a, engkim hian Isua thupek hi a lo awi em em mai a, natna hrik an ka atanga lo chhuak te ka hmu tawh thin a. Zu in a ti buai, drugs in a ti buai, ngawl vei kan tih te, Isua Krista hmingin ruihtheih thil zun kan hausak a, an ka atang te lo chhuak hi vawi tam tak ka mit ngei hian ka hmu tawh a ni. Lalpan sual hnathawh leh natna chunga thuneihna hriak min thih hi ka hmu a, ka duh duh chu ka ti dam thei loh zia ka chiang a ni. Nimahsela natna chunga thuneihna hriak min thih hi chu hai rual lovin ka hmu a ni. Ramhuaiin a ti buai vawi tam tak min rawn panpui tawh a, Isua Krista hmingin hnawhchhuah an lo ni zel a, sawi tur ngaihnawm tak tak ka nei, mahse hun a rei ang tih ka hlau a ni. Phar thianghlim pawh kan rawngbawlna in ka hmu tawh a ni. Rawngbâwl tura ka nun ka hlan tirh hian, Lalpa, Mizorama thu an sawi dan ang hian pen ka duh lo, tiin ka tawngtai a. Bible-a i sawi, i hniak hnung ngat ngat hi rawn rah ka duh a ni. Thu chauh i sawi ngai lo. Dam lo i ti dam a, ramhuai te i hnawt chhuak a, mithi te i kai tho thin. I hniak hnung i rawn zui ka duh ni tih hi rawngbâwl tura ka nun ka hlan tirh te a, ka tawngtaina a ni bawk a. Phar thianghlim pawh hi ka hmu tawh a ni, Burma ramah a ni. Kan Crusade a rawn kal a, ka dam a ti miau mai si a, damna chang te kut nghatin kan tawngtai sak leh thin a ni. Phar chu khawih thiang lo an ni, khawih chu inkaichhawn thei a ni. Tawngtai ka hu phur em em mai, phar meuh han khawih chu ka dam a ti miau mai si, ka tawngtai ngam lo leh lek lek mai a, eng pawh ni se tawngtai tawp mai ang ka ti a, ka tawngtai sak ta. Phar em han khawih chu ka ingaih bel a, kei pawh chhun lampang hian ka thak chhunzawm sep sep tin ka hria a, an pastor ka zawt leh a dam chiang maw ka ti thla hnih hnu velah kha phar kha a dam chian thu min hrilh a ni. Pathian hnathawh ropui tak tak ka hmu tawh a ni. Mahse ka thalai pui duh tak tu sawi pawh hrehawm ka tih lai tak chu mithi ka hmachhawn hian ka tawngtai hian ka ding chang ngai lo a ni. Vawi tam tak a hlawhchhawmah ka tang tawh a, mitui nen in lam ka pan tawh thin a, ka thinlung hi a na ngawih ngawih thin a ni mithi ka tawngtai hian. Tungkhat chu kan team te zinga mi u hian Note a nei a, a nu pum chhungah note chu a lai khui a nghawng a invet a, a rawn pian chhuah pawn a dam rei an ring lo a ni. A nat lai reng rengin a chanchin min hrilh lo va, note chu a thi ta ni an tih veleh tawngtai turin mi rawn ko a ni. Thi tawh tawngtai chu ka hup phur em em mai a. Hospital lam ka pan lo thei bawk si lo a ni. Hospital chu ka thleng a, note chu rawn la rawh u ka ti a, ka pawm ta a. Ti tak meuhin ka tawngtai sak a, danglamna pakhat mah awm ta lo va, a hnu an vui ta a ni. Chu ka tawngtai zo ka haw leh lampang chu motor in keimah in ka haw a, ka mittu hi ka biangah a luang nasa em em mai a, mahniin ka ni bawk a, aw rawl chhuah khawpin ka tap a ni. Kha naute ka khawngaih em avanga tap kha ka ni lo. Tun thleng hian naute hming pawh hi ka hre ta lo a ni. Ka thinlung tina ngawih ngawih tu chu maw? Kha naute pawmtu kha Isua zawk chu ni se a dang lam ang maw le tih hriatna hi ka nei tlat mai a. Chu chuan tling lo min tih tir a, hreawm hi ka ti ngawih ngawih a ni. Isua tisa pu a khawvel a fan lai khan Judai ramah Galili bialah tisa puin a kal a, damlo a ti dam a, chanchin tha a hrilh a, ramhuai a hnawt chhuak a, mithi a kai tho zel a ni. Kha Isua Krista taksa khan Mizoram leilung hi a rawn rap lo. Kha Isua Krista taksa khan lunglei a rawn rap lo. Inkhua theuh kha a rawn rap lo. Vanah a taksa lak chho ni tawh. Chu Isua Krista chhunga thlarau thianghlim chu kan chhungah Lalpan min rawn pe ta a. Nangmah leh keimah kan awmna apiangah Isua aiawhtu, Krista hnathawh chhunzawmtu tur Mizoramah Krista aia palaiah chu min ruat ta a ni. Chu thuhriatna ka neih chuan Isua ai ka va han awh zo lo tak em tih chuan ka mittui a ti tla a ni. Isua chhunga thlarau kha i chhungah a rawn dah sak che. Isuan in college a rawn rap lo, in school a rawn rap lo, in khua a rawn rap lo. A chhung awm kha i chhungah a rawn dah sak che a, nangmah kha aiawh turin Lalpan a ruat che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nimahsela chu Krista mawhphurhna min pek chu ai palai hna leh ai awh hna chu thawk zo lo ka inti em em mai a. Isua zawkin kha naute kha pawm se a dang ang mawle ka tih chuan ka mittui hi a ti tla a ni. Khami atang khan ka rawngbawlnaah hian midang enin ka inkhai khin tawh ngai lo vawi khat mah. Midang kan en chuan anmahni ai kan thatna kan hmu. Mi pawn an thatna an hmu tho. Midang en a inkhai khin turin min lo ti lo. Ai kan aw tak Isua en hian ka inteh thin a, tling hi ka inti thei ngai reng reng lo mai a. In EU a rawng in bawlna pawh ni rawh se, EU dang en suh u, unit dang en suh u. Kha institution ah khan Krista ai palai a ni. Isua aiawhtu atana ruat i ni. Pathian ropui nan chu Hrangbana College a EU a kan tel tirh khan inkhawm i mi 20 pawn tling ngai mang lo. Nimahsela Krista ai palai hna kha college ah kan han thawh tak tak chuan kan chhuahsan dawn chuan tawngtaina inah an leng ngai tawh lo. 50 200 chuang te an inkhawm thin. Krista aiawh ngam pakhat awmna hmunah hian danglamna a thleng zel a ni. Unaute u, chu naute ka tawngtai zawh chuan Mizoramah rawngbawl tlakah pawh ka inngai tawh lo va, Mizo mipui ka ngaihtuah in tling lo intihna in ka khat a. Serchhipah a hnu lawkah rawng kan bawl a, Serchhip thalai chu in la hre mai thei. New Serchhipah ka rawn kal khan zan khatah dam lo hi 150 damna chang an awm an ti a ni. Ropui an ti em em mai a, mahse ka thinlung tihna tu chu he pulpit-ah zawkin Isua ding se 300 a ni ngem? Zali ni ngem? Lalpa, i mite hian an beisei em em che a, nang pawhin hnathawi duh. I miten an beisei che hnathawi duh. Chumi inkara hnawk fo chu keimah hi ka ni tih ka inhmu tlat mai a. I kal tlangna daltu ka ni fo a, i luan tlangna daltu ka ni fo a, keimah ngei hian vawi tam tak ka dal thin che tih hi ka hmu tlat mai a. Hei ai nasain Isua hi inpuan a duh tih hi ka hria a ni. Ka englai hian nge dal thin che, chhiah ka ngai a ni, chinral ka ngai a ni ka ti a. Rawngbawlin ka pen lui ngam tawh lo a ni. Keimah thiah hmasak ka ngai ka ti a. Tawngtaina tlangah ni 21 chawngei tawngtaia inkulh hrang turin ka lut a ni. Phone ka keng lo va, thian ka hruai lo va, tuisik chauh ka pu a. A tawp zawngin min ngaihsak lo ula, ni 21 mahnia chawngei ka tawngtai zawh hnuah chuan thisen ten ka e a ni. Thil ka ei lo rei tawh si a. Kg 13 in ka rihna ka hlo a. Lalpa hei ai nasa hian in puan i duh. Hei ai hian i mite mamawhna che a nasa lutuk. Keimah hian ka dang fo che. In college ah, in school ah kha ai nasa khan Lalpa in puan a duh. In chhungkua kha ai nasa khan in puan a duh. Lalpa mamawhtu sual avanga hliam an tam em em si a. Keimahni inthlah dah avang hian Lalpa hian min kal tlang thei lo fo a ni. A palai te kan inthlah dah thin a ni, chinral kan ngai thin a ni. Tawngtaina tlangah ka riak a, kar khat ka tawngtaiin engmah a chhanna ka dawng lo. A kar hnihna a rawn nih chuan ka thinlung a inreh thei miah lo, ka mut dawn leh ka harh ve leh atanga rawn thum tluk tluk mai thu hi a awm a, chu thu chu Kohhran, Kohhran, Kohhran tih hi a ri tluk tluk mai a. Ka mut dawnah ka mutpui a, ka zingah ka harh ve leh Kohhran, Kohhran tih ringawt chu keimah a ri a ni. Baptist Kohhran lam ka sawi lo, Presbyterian Kohhran lam ka sawi lo a nia. Salvation, Roman Catholic, UPC, EKK lam ka sawi lo. Ka thalaipui te ho keimah rik dan dik tak chuan Kohhran chu khawvel sual laka Pathian Kohhran theih te, Khawvel laka ta Lalpa Kohhran ni ngam te, chu mita hnenah chuan Lalpa chuan vanram chahbi a pe a. An tawngtaina chu mitthi kawkulh kawngkhar in a ngam lo va, leiah an phuar chu vanah phuar a ni a, leiah an phelh chu vanah phelh a ni thin. Kan tawngtaina sat nen chhanna kan van hmu tlem em in ti em? Kan dil hnem nen chhanna kan van dawng tam lo em? Unau deuhtute hnenah nge Lalpa chuan a vanram chahbi a pek kan tih chuan a kohhran te hnenah a ni a pek ni. Baptist kohhran ah hming i ziak em? Presbyterian ah hming i ziak em? Unau deuh chu chu ka sawi lo. Kohhran pawl a hming in ziak si chunglam atanga en a khawvel laka hrang miah lo an tam em em a ni. A tul chuan zu in ve leh thei mai. A tul chuan mipat hmeichhiatna pawh che sual ve leh thei mai. Presbyterian a Baptist a Salvation a hming an zia leh zia loh a ni lo. Vanah hian helaia kan lehkhabu hi Pathian hian a ring lo. Vanah khian lehkhabu hran a nei tih Bible ah kan hmu a ni. Kan tunlai khawvelah celebrity, khawvel huapa milar, eng sakhua nge in nih an ti Kristian. Mahse an nun dan hrang chuang miah lo, danglam chuang miah lo an tam em em a. An lunglen chang a hil sawng a, Pathian hla rawn sa leh mai thei. Ka haw tak zet zet tih ang hi an hming ka sawi lo vang, i lo hrilh palh ang. Tunlai chuan inhrilh tawn vek a, inchhung tlang vek an tih kha. Khawvel huapa mi lar tak tak, eng sakhua nge nih an ti a, Kristian ti. An nun dan hrang chuang lo, Kristian ni lo nen danglam awm chuang miah lo. An lunglenna Gospel hla rawn sa leh mai thei. He leiah chuan eng pawlah emaw chuan hming an ziak ang. Mahse van Pathian mit hmuhah hian kohhran an niin ka hre miah lo. Chu mita nun chuan thil tih theihna tak tak a nei ngai lo. Pawla hming lampang ka sawi lo. Kan team te zing ata rem mawia ka kohrang. Chu ka nu in pawna ka leng chu ka naupan laiin haw turin ka thiante hnen ata mi lo ko hrang. Lalpa pawhin ka thalaipui duh tak te u, tunlai changkahna leh sualna sosang em em ah hian Lalpa hian a kohhran ni ngam turin zan hi a sawm che a. A kohhran ni ngam turin Lalpa chuan a ko che a. Chu a kohhran te hnenah chuan vanram chahbi chu a pe thin. Chu a kohhrante tawngtaina chuan van a sawi nghing a, an tawngtaina chuan thil nasa tak a lo ti thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A kohhran i mi ngam dawn em? Tunlai khawvelah unaute u, huaisen turin ka van ngen duh chauh em? Changkanna a sang a, sualna a sang a, khawvela mipui hi a chhiar mite chuan tluk leh ding awn sarih vel kan niin an sawi a ni. Mi awm zawng zawng hi. Rapthlak deuh mai chu pornography kan nu leh pa ten in hriatthiam dan tur chuan blue film kan tih mai ang kha. Ni khatah hian tluk leh dingawn 21 velin an en thin angin an teh a ni. Mipui chu khawvelah tluk leh dingawn sarih vel kan awm a nih chu. A en thin chu tluk leh dingawn 21 vel bawr angin an teh a nih chu. Awmzia chu mi pakhat hian vawi tam tak a en thin an ti a. I lo hmu ve tawh ka ring khan research beihna kha India ram anga a population base a blue film kan tih pornography en tamna ber chu Mizoram kan ni. Inkhawm tam ber ram kan ni. Thalai inkhawm zan, thawhleh zan, nilai zan, inrindi zan, Pathian hi inkhawm tam ber ram kan ni. Tumkhat chu thalai pawl pakhatah thu ka sawi a. Chawhma lam pangain thu ka sawi nung lo lutuk zawk nge kha an thalai pawl hruaitu thiam loh kha ka hre lo. Chawhnua thu sawi leh tura tih ka ni. Tichuan chhun kan chawlh a thingpui kan in lai chuan a sang deuh hlek in ka ding a hnuaiah hian thu chung hian phone a khawih a ni. Kei pawh chu dik chung lo mi phone khawih lo zuk en pui kha tha ka ti miah lo a, ka ti tawh lo vang ni. Ka ti tawh dawn lo ka tih ka sawi nghal hi ka ti tawh dawn lo a tha lo mi phone khawih kha chu. Nimahsela mak lutuk ka mit hi chak khawp a kei chu. Tum miah lo khan a phone khawih kha ka lo zuk maw ni, anmahni branch a hruaitu a ni. Chawhnu thusawi leh tur ka ni, ka thiam lo nge ka hre lo va. Khami chhun chawlh lai khan hmeichhe saruak thlalak hi a en mawlh mawlh mai a, an zoom thin ka en reng mai a. Ka thusawi nung lo lutuk nge aw hi ka ti. Ka pa kha zu a buai lo, damdawi a buai lo. Mahse kha thalai pawl hruaitu rawngbawlna kha engtikah mah a nung ngai lo vang. Thlan pawl lam hnawih var chhungril lam ṭawp hri a ni. Chuvang chuan tuna EU khawmpui rawn kal te hi chu khawtlangah school ah an buaipui rual in nih ka ring lo. Nimahsela inhrang tak mevem, inhrang tak mevem tunlai khawvelah zu hi sual a ni em ni tih zawt mai mai te, mipat hmeichhia sual a nihna pawh hre tawh lo an tam em em mai a, an pui inkup inthian te inhrethiam tawh lo zawk ang, sawi tur an hre vek tawh ang. Mipa leh mipa inngaizawng, hmeichhia leh hmeichhia inngaizawng. Chutiang suala sosan but but lai chuan Pathian kohhran lo ni ngam rawh. Chu a kohhran ni ngam ngat te hnenah chuan Lalpan a vanram chabi a pe thin. Chu mite chuan a ni khawvel sawi danglam thin. Bible kan en khan khawvel sawi danglam tute kha mi nun nena inzar zawm thei te ni ngai lo. Danglam ngam te an ni. Pathian kohhran ni ngam te zel an ni. Kohhran kan hmu hmasak ber chu Abrahama kha a ni. A chhungte zing ata, a pa in ata, a leichin te zing ata, Lalpan a kohhrang a ni. Amen. A kohhran ni ngam te hnen ah zel a thil tih theihna a kawl tir a. An tawngtaina leh an ke pen chuan khawvel leh van a sawi nghing thin. Mosia pawh Aigupta ram ro te ai chuan, Faro fanu fapa vuah ai chuan Krista an tih duh dan chu sum ropui zawk a ruat tlat mai a. Kha Aigupta nawm chen ai khan Pathian kohhran nih kha a hrang tlat mai ni chu. Josefa ngei pawh Potifar nupuiin Jesualpui tura an sawm lai pawn a hrang ngam zel. Tirhkoh te reng reng pawh kha chhut rawh u, Pathian a hman zia kan sawi. Mahse an khawvel lak ata Lalpan a kohhran ngam te zelin a ni. Pathian kohhran a nung ngam, Pathian kohhran ni ngam te chauh hian he Pathian thil tih theihna hi an kawl thin. Iowa hming engzat nge inziak ka kher lo, ka ngaihtuah lo. Nimahsela chung lam hian a rawn en in unit theuhah hian Pathian kohhran engzat nge awm? Panga chauh pawh, sawm chauh pawh, tuna rawn kal chauh pawh hian kohhran in ni ngam a nih chuan in tawngtaina hian in institution a sawi nghing ang tih ka sawi ngam a ni. Tunlai khawvelah kohhran i ni ngam em? Zu ka la inteuh ber a ka hriat chu pawl 12 kan nih lai kha a nia, sports hi ka ti thin a, In awi lo mai thei a tia min ngaih nep ang ngawt hi ka ni bik lo va, i turu ve deuh hi ka nia, intlansiak ti thin hi ka nia, meter zariat ah hian Mizoram record hi ka siam tawh a, kan tlan chhin dawn mai, a at hmel tawh tlan kual vel lo mai tin, meter zariat ah hian Mizoram record hi ka siam tawh a, tichuan meter 3000 ah pawh hian Mizoram record hi ka siam tawh a. Mahse, ka ngei tak takin ka thian pawn a rawn khum vek a. Chuti lo se chuan Mizoram record holder ni mai tur hi ka nia, sports chi thin ka ni. Ka thiante ho chuan ka tih nasa thin zia an hria. Pathian rawng hi ball ta lo chu boxer ka ni ang. Tak tak a ni. Boxing ti mi hi ka ni bawk a, sports hi ka tui em em mai a. Ka pa pawn ka nih a duh ber chu boxing khel ka nih hi duh a. Pro fight lamah pawh min hmu mai thei a ni. Tiang vel kha ka nia, ka tui em em thin a. Government kan luh lai pawh khan sports ka ti nasa a ni, intlansiak te kan tia, gold medal te ka la a, tikhan kan bei nasa thin a, kan chau tlang a ni. Sports ka tihpui te zawng zawng khan khami school games kan zawh khan zun in vek a ni. Kan hah em em mai a, zu in kha hah chhawkna ang hian an sawi tlat mai a, kei pawh ni riau hian ka hria, ka feel riau a ni, ka va han in deuh tak em, nimahsela ka in lo, kohhran ka ni ngam a ni. Pawlsawp pahnih ka nih kum tho hian ka in tep leh bawk a, kan school bang hi ramhlun lampangah hian kan haw phei thin a, muang changin keiin kan kal thin a, in ti ve thin em? Muang chang hian kei hi ka inzui phei thin a, kan thiante ngat phei chu Chalmari atanga haw mai thei tur hi haw hi hmanhmawh lo khawp a, temple thleng tin keiin an kal a, temple atang hian bus in an chuang phei leh thin a, kan haw ho thin a ni. Kan thian ho haw ho kha zirtawp tlaiah An lo ruahman lawk a niang, min hrilh lo va, kan thiante inah hian beer lo in hin tum a ni. Kei pawh ka lut ve a, ka hre lawk bik hek lo va, uai uai ball kan ei leh dawn emaw ka ti a, ka ti tak tak a ni, uai uai chhum vel kan ei leh dawn emaw ka ti, ka lut ve a. Nimahsela an beer lo lak ruk kha an rawn la chhuak a, dispo ah hian an thi ta diat diat a, an thi ta diat diat a ni. Tichuan in ve tir hi min tum a, ngawi rawh, ka lo in lo vang ka ti a, an duh lo deuh a niang, kan thiannu pakhat me umm. Ka rawn sawi teuh em? A pawi lo Mary nia, Mary zawng an tam em mai, in hre dawn chuang lo, tunah pawhin awm teuh ang chu mawle. Hi an rawn tir phei leh a, no hi a rawn keng a ni. Kha Frederick in ve rawh a ti a, ka in duh lo ka ti a, kan thiannu chuan maw a hming ka sawi loh khan no rawn keng leh chuan tun ang lai pawh beer tak ngial pawh in loh chu a men lo em mai hi min tih khum a ni. Mipa pawh ni lo hmeichhia leh nghalin men lo min tih kha ka thin hi rim em em mai a, ka hnek ṭawk mai dawn mawni te ka ti. Men lo tih ni kha ka duh lo a ni, inti pa chho vang lai tak kha a ni bawk a. Nimahsela ka ṭawngkam chu ka lo pa lo phawt ang e, rual chu ka lo pawl lo ve phawt ang e ka ti a. Ka nunah hian ka sawi duh chu Kohhran hi ka thlang zel. Mite nun ang hian ka nung lo, Lalpan min ngaidam leh thei lawm, mi pun an ti ve lawm, vawikhat tleirawl sual phat chu awm alawm, lo ti tawh in awm a nih pawn he spiritual convention atang hian Pathian kohhran lo ni ngam rawh. College kan kal a, incheina a sang em em mai a, in hria ang college in dai tawh chuan school form kan ha tawh si lo, incheina a sang em em. Ka school kal lai khan jeans pakhat chiah ka nei, pen ka lo ak a, tui lo lik a, tui a kai leh nghal a. Pheikhawk pahnih ka nei a, ruah ka dopui a, a kau a ka mawza a lang thei a ni. Ka chu chu lawm tuna ka hriat tak a chu min star tura ka ngaih ten min lo star miah lo kha tunhnuai a chhan ka hrethiam a ni. Tih lai khan darthlalang a mahni in en hi chuan tha in ti ve viau awl hi. Mahse ka lo inchei dan reng reng kha star ve chi kha ka lo ni lo tih ka inhmu chhuak chho ta zel a. Kan thiannu pakhat Lalpianfeli, Pianmawi nge Pianfeli kha? Lalpianfeli, Kawnpui khua mi hi a ni. Ani pawh hi nula ve si keimah ang tho nalh lo a nia. Inhriam tur aw Pu Thangmawi te ten Lalpianfeli kha Pu Thangmawi te hi rawn zel a ngai a, ka pu hlui a nia maw ni hi. Ani pawh hi nalh lo ve thin tak mai hi a nia, nula ve si. Zingkarah tui a kawt a, a chhungte thawh hmain mi inah awmpui a tang a, dar nga velah nula chuan tui a kawt thin. Chaw chhum leh a, chhungte rawn thawh chuan chaw chhum zo vek a, lehkha a lo zir leh a. College a rawn kal te chuan nu hnap in a rawn inchei ve theih lo, hrehawm a ti. Ka thiante chuan nu si, an nalh si, kei ka pa si a ti a, kan inkawm thin a ni Lalpianfeli nen chuan. Mahse Lalpianfeli bula ka sawi chu pawi ti suh, an nu leh pa te thaw chuan nalh an nih sawn. Sawng thawmhnaw sawn chhiat hun a nei dawn, tlin lo hun a nei dawn. Anmahni thawh chhuah theihna an nei a nih loh chuan an nalh reng lo vang. Keini hi lehkha zir leh Pathian thu chauh hi ngaihtuah ila kan nalh chho tel tel ang ka ti a ni. Chu tawngkam chu ka hmang a ni. Hei a nih hi maw keimah pawh ka nalh tak em hi. Chu mai pawh ni lo Kawnpuia kan kal pawn Lalpian Felix Kawnpui College ah Assistant Professor a lo ni tawh a. A rawn inkhawm a ka en chu ka nui a, engate min nuih a ti, hmeichhia i van ang ve tawh tak em aw ka ti. A ang ve tawh tak tak a ni. Ento ka thalai pui duh tak tak ka sawi duh chu changkanna khawvelah ka thiante phone an en kha mak ka ti thin, hei ka chah dawn, hei ka chah dawn an ti, pawisa an nei emaw ni aw ka ka chah ka tih tawngkam an hmang te kha mak hi ka ti em em a. Kei chu khatih lai khan khatiang khawvelah khan kan tal ve lo. Bike ken lo an hlau a, nula an phur a, kan hre vek khatiang hun lai khan. Higher ka kal lai chuan ka hre lo va, college ka kal lai te kha inngaizawng kan thian te sex hmang ka hre tam lutuk. Higher kan kal lai chuan ka hre lo, tlang takin sawi la thalai khawmpui a nia, kan chak ve tho. Tunge mipa ngaia chak lo awm ang? Zuin te kha chak lo tu nge awm ang? Nimahsela chung zawng zawng khawvelah chuan kan awm ve tho. Nimahsela chung lai chuan Pathian kohhran ni kha kan ngam tlat a ni. Khawvel nen rual lo taka nghawngkawl bah dun kan duh ve lo. Iu a inhmang te chu he Spiritual Convention a thuchah ngaithla tawh te chu kohhran ni kha kan ngam a. A hun lai khan thing min ti ang, nalh lo min ti ang, changkang lo min ti ang ka sawi kha, an hmeltha lo min ti ang. Nimahsela buaipui pakhat kan nei. Kan lehkha zir leh Pathian thu chauh ka buaipui a. Ka kekawr ip te ah hian Bible hi ka ak reng a ni. Te deuh te hi ka nei a. Ka hun awl hlek ah pawh tunlai phone in phawrh reng ang hian a ni ang. Ka phawrh a Bible hi ka chhiar reng zel. Hun awl hlek ah pawh period gap awm lai pawn ka phawrh a Bible hi ka chhiar reng zel. Mahse khatia Bible chhiar reng kha chu boring min ti lutuk ka hlau va. A kawm te hi ka thla ka dairy kawm ang deuh ten tikhan ka chhiar leh thin. Ka chhiar nasa em em. Khati ka chhiar vang lai tak tak khan Mathai, Marka, Luka, Johana chanchin tha buli hi ka bai hat deuh vek a ni. En lo hian ka sawi chhuak thei thin. Tukin zing chu Marka bu sawi chhuak an tum teh ang ka te zing atangin kan sawi than a ni. Ka sawi chho zel, ka sawi chho zel. Bible chu lo har em mai theihnghilh te ka nei a, tah chuanin ka ipte mi ka la kan en leh a, ka hre chhuak leh a, ka sawi leh thin. Nikhat a in en miah lo hian Marka bu te hi ka sawi chhuak vek thei thin a ni. Chu chauh mai chu ka buaipui a, khawvel angin kan nung ve ngai lo, khawvel kal dan angin kan kal ve ngai lo. Pathian kohhran ni kha kan thlang tlat mai a, mi Pathian chu hrilh tur mawlh mai hi kan zawng thin a. Iuah pawh chanvo min pe ni lo, khawi kohhranah mah min sawm lo. Tuat ila van ropui em kan upa ten in crusade chhunzawm thei lo mai min tih te hi malsawmna aw a ni. Khawiah mah kha ti lai khan min sawm reng reng lo. Remawi nen Pathian chu hrilh tur mawlh mai hi kan zawng a. Tumkhat Khawzawlah rawn kan bawlin Remawi thlen inah ka han lut a. An thlen in nula khan nang hi maw kan speaker tur chu a ti a. Aw ni e min hre tawh mi ka ti ka hre lutuk che a ti. An thlen an neitu nu an nula chuan Engtinge min hriat a? ka tih chuan College kan kal ho thin a, tumkhat chu ka thiannu pakhat nen kan zung tur hi zun min bulah min lo ambush a ti. Pathian tui min hrilh vak mai a ti. Keini zun la chhuak tawh nasa mai si inhlan rawh ui ti tlat a ti. I thusawi tak tak pawh kan ngaithla thei tawh lo. Kan zun chhuak lutuk kha kan inhlan ta a, lawm deuh hi a ni phei a ti. A lo van chen a thin em aw ka ti. Mi zun in a zung tur tak tak a inhlan thei deuh tur a ka ngai a, Pathian thui ka hrilh thin a ni. Canteen-ah te pawh hian tute nge thil ei ka ti ka zuk thut chil a, Pathian thu ka hrilh a. Unau te ropui siin hrilh pian thar kan ngah em em mai a, sawi chhuah mawi lo khawp a nun danglam mi nun thuk kan luh chilh tlat mai a, kha ngawt mai kha kan buaipui a ni. Danglam kha an tam chho ta tlat mai a ni. Chuvah chuan nikhat chu classroom awl hi Principal in a phal chuan Pu Siamnuna thianpa kan principal Pu Rinawma a dam lai khan a ni kan dil a, classroom awl hi min phal sak rawh, Pathian thu zirlai te hrilh kan duh kan tia tha takin min phal sak a ni. Principal thin kha ka hre lo va, hei Upa Doctor Siamnuna thianpa hi nia a beng hi tha lo va, bengah hian bengdar hi vuah a, Kan thut dun lai hian ka hrelo a, kan principal kha bengdar hnawh kha ka hrelo thil a tang emaw ka tia, kan thut dun a ka pu hei hi tang a ka ti ka phawi chak a i nel tak a ni Pu Rinawma nen kha chu tiang khan ka inzui viau a, inti fel deuh khan a nia beng a tang kha hrelo emaw ka ti ka phawi chak a, a bengdar kha a lo nia. Upa Doctor Siamhnuna hi Saitual principal thin a nia, best friend an nia, an inhneih pawn a indinpui a. Ani kha min phalsak a classroom hi min pe a ni. Tichuan college zirlaia duh apiang mai kan hrilh harh te mai bakah Pathian thu lo ngaithla duh in awm chuan lo kal ro tih nan college notice board ah khan crusade a awm ang kan ti a, speaker tih kan ziah chuan a lo kal duh loh kan hlau a ni, kan ziak duh lo reng reng a ni. A hnuaiah refreshment tui tak a awm ang kan ti thuai a, kan ziak a ni. Tichuan kan college hruaitute lah hi lawm lo em em mai a, min rawn nawh reh sak a ni. Kha te kha kan rilru hi an na ngawih ngawih mai a. Unau te u ka nun ka sawi hian hmu thiam ula ka duh chu rawngbawlna lian chauh hi ka zawng lo a nia, a te ah pawh ka rinawm thin a ni. Kan college ah ringawt pawn kan EU ah ringawt pawn kan rinawm em em thin a, kan nawt reh leh a. Tichuan a hnu lawkah an kal bo tih kan hriat khan kan va ziak leh a, a rawn hmuh min nawh reh sak a hnuah kan ziak leh a, khati reng reng khan notice te kha kan chhuah a ni. A hnuaiah khan refreshment tui tak a awm ang tih khan kan ziak a, keini lah mahni pocket money tur tak ngial pawh nei lo kha kan nia. Kan team rawn in form khawm tan dan anih chu. EU chhul chhuak hi kan nihna hi a lian em em mai a. Kan inkai kual a Lalpa, refreshment tui tak anga awm ang, refreshment tui tak a awm ang kan ti vek tawh nia. Min pek loh chu ni mualpho ni mai kan ti. Kan tawngtai nasa em em mai a, mak em em mai chu kha kan tawngtai zo kha chawnghei ten Pathian kan au a ni. Ramhlun North veng awm thin kan ni a, ka haw lampang sawmi Ramhlun South leh Chamari inrihna bul tak tuiruan kawrah sawn ka phei khan cheng 20 kawng sirah ka hmuh a ni. Tu ta nge tih chi ni tawh lo Pathian min pek a ni ang ka ti a. Ka zawng lo reng reng. Ka cheng 20 kha ka lak ak hmak mai a, kan team budget hmasa ber a ni hi ka ti thin a. Tu ta nge hi ka ti lo reng reng a ni. Chuan mak em em e chu in ka thlen khan ka kekawr suk tura dah ka tum kha ka jeans hnungah hian cheng 500 hi lo awm a ni. Cheng 500 ak mai mai tura ka nei loh zia ka hria a, ka chhungte bulah in lo dah em ka ti dah lo an ti bawk si. E mak takin Lalpan cheng 500 min pe ni ang ka tia kan tawngtai chhang a ni ka tia ka phur em em mai college canteen ka bia a paratha cheng 500 man ka rawn order e ka tia ei tur kha in tur kan la nei lo. Rinna tak tak khan kan college level ah pawh khan kan pen a ni. Crusade kan tan dawn a, projector kah kan duh a, ka sawi leh thin ang u Thangmawi te laptop kan hawh a, tichuan projector kan han kap dawn a, kan projector dahna tur kan ti fel tur kan thianpa hian lehkha khawng bawm rit deuh mai hi rawn chawi chhuak a ni. Enge niang le kan ti kan hawng kha fruity case khat hi lo nia, tu ta nge ti zawt miah su tih hi chu Lalpa min pek a ni duh tlangpui ka ti a, kha kha kan sem leh ta nghal a ni. Ka tiang te kan crusade kha bul kan tan a. Thusawi mi hma ka ding ngai lo, ka hu phur em em mai a. Ka sermon tur hi tawngtaina tlangah ka luhpui a, vawi 50 chuang hi ka sawi tak meuh meuh a ni. A kar lakah fiamthun thaw ve te kan duh a, khang zawng zawng kha ka bai hat a, vawi 26 na chu a nuihza thlak tawh lo em em mai a. Tlangah hian ka sawi ngat ngat mai a, tichuan Remawi te chuan zai an huai tha takin an zai a, ka hun a rawn thleng a, mi hma khan ka ding a, a bo leh vek mai ka sawi tur zawng zawng. Ka ti ngaina hre tawh lo, ka maimichhing a ka tawngtai tawp mai a, ka theihnghilh thei tawh lo. I u ka inhman lai ni, ka lung a leng thar hle mai. Kan tawngtai tawp mai kha, thusawitu ka hre tawh lo. Lalpa thlarau khan a kohhran ngam te chu min kalsan thei lo. Kan tawngtai te kha a chhang lo thei lo. Nasa tak mai min rawn thawhpui ta tlat mai a. Tlar khatna atanga chhiar a tlar thumna tlar lina vel thleng chu niang. Tuma ding zo reng reng hian awm lo. An tlu vek mai a then chhuat an bawk a. Pathian in puan nasa tak mai hi a lo thleng a. Chumi ni chuan dam lo dam te hi a vawi khat nan kan hmuh na a ni. Hrangbana college rai kan nih laiin kan rawngbawlna hi a intan a ni. Thahnem ngai takin college ah rawng kan bawl a, Serchhip ah Spiritual Convention neih a nih dawn te khan kan college kha chuan zaipawl neih kan tum a, Remawi zaipawl conductor a ni. Kei khan hmeichhe pakhat vei tlat mai hi ka nei a, Pathian chu hrilh ka duh a, ka sawi duh kha a mal a, ka hrilh a, fiah chi niin ka hre lo. Crusade neih amah avang khan ka duh a ni. Keimah chauh committee ah ka tang a, kha te kha ka ngaihtuah let a, keimah chauh ni committee ah khan crusade nei duh. Anni chuan Advent Christmas neih an duh a, hla zir an duh bawk a ni. Kan zai pawl hi kan thiam lo hret a nih pawn Hrangbana College chuan thlarau bo kan vei kan ti ang ka tia. Advent Christmas a nuih dur dur ai chuan thlarau bo man a pawimawh zawk ka tia. Committee ah keimah chauh ka tang a, ka thu duh miah lo va. Tichuan a tlang ta, crusade chu kan nei ta, hmeichhe pakhat hrilh pian thar kan duh avang te pawn crusade te kha kan rawt thin a ni. Nimahsela chu crusade kal tang chuan tuna kan team member mi pawimawh tak tak te hi Lalpa thlarauin kan rin loh te a rawn man a, a khawih nasa em em mai a. College kan chhuah dawn khan Kohhran ang hian kan nung chho zel a, kan nung chho zel a. College kan chhuah dawn khan kan thiante vawi khat mai hmu tawh lo tur hi kan tam. Isua nei ngeiin he college hi chhuahsan rawh se kan ti a. BA final exam kan zawh khan camping i nei ang u kan ti a ni. MSU ah nasa taka lo inhmang tawh kan nih avangin thalai thenkhat chuan min hre tawh viauin kan hria. Tichuan khang kan thiante college student bik tan camping neih kan rawt a ni. Mi rawn lut hi an tam hi kan ring em em mai a. Ngaizel atang sawn bus pahnih hi kan tlan phei tir a, duty kan indah a, rawn lut an tam awm sian mahniin an lut thei lo ang, bedding dah chhoh pui ten ngai ang kan tia duty kan indah a ni. Ngaizel atanga rawn tlan phei Kulikawn an rawn zawh phei Millennium Centre an thlen pawn tumah chhuang an la awm reng reng lo va, kan rin ang khan kan lo lar lo a ni, rawn lut duh khan awm lo a ni. Bus conductor leh driver te lah chuan a hahdam phian mai min hire ve tho bawk sia. Kan bus hi ruakin a tlan a ni mai khan te lawm em em mai a. A ruak khan a rawn thleng hlawl ringawt mai a, chhing a veng tleirawl rual tawngtai khawl a rawn tan tum te kha camper nei loh ai kan te camper ah kan ziak lut vek a. Khang kha kan camper hmasa ber te an nia. Camping a nih hrim hrim a rawn dah luh tlem te mi sawm pawh tling lo kha a rawn awm ve a ni. Chutah chuan rawngbawlna kan tan ve, thusawi tur tha pawh kan la nei lo a, thusawi pawh kan thiam hek lo a, mic hman tur pawh kan la nei lo. Ka kal kual a, ka au lawng lawng mai, ka theih tawpin Pathian thu ka sawi a. Unaute u, ka theihnghilh thei tawh lo chu hunah chuan a thleng ta. Hmeichhe pahnih awm tha duh lo deuh mai hi a rawn tel ve a. Zuin rui reng mai a, an rui pawr hi ka thusawi lai hian mi rawn chhang an au reng mai a ni. Inrinni zing kar chhuah tur a ni, nilai thaw tan a ni tawh, an la rui reng mai hi ka beidawng tawh a ni keimah. Midang ka hmangaih tel angai an ni avanga kan camping boruak chhiat a tha ka ti lo ka ti a. Nilai thaw tan tlaiah chu ka hnawt chhuak ang, chawhnu inkhawm chu la ngaithla rawh se ka ti, ka beidawng tawh a ni. Mahse Lalpa hi lo la beidawng lo va. Chawhnu thu ka sawi ka khar tura chu mitdel Bartimaia ka sawi lai tak mai hian Pathian hnathawh danglam tak mai chu camping ah chuan a rawn thleng a. Aw, tun hnua kan changkan leh hmanrua kan nei that deuh hnu pawh hian khatiang thil kha ka hmu tam tawh miah lo mai a. Eng hian nge kan nuna Pathian hnathawh hi dal ang le tih hi ka chhut a ni. Mic tak ngial pawh kan neih loh lai khan Pathian ropuina kha camping ah a rawn thleng tlat mai a. Tichuan ka sawi ang mai khan tlar khatna leh tlar hnihna patling rual te chu chhuat an bawk vek mai a, Lalpa hma an tui ral tlat mai a ni. Mak hi ka ti. Ti taka Lalpa thlarau a rawn inpuan chuan zurui pahnih kha engtin nge an awm veng le tih hi ka ngaihtuah. Ka va en vat mai ka awih lo si. An ding a ban an phar a Hallelujah Amen hi an ti ve a. A hma lawk a rui ka ti a ban phar a Hallelujah an ti kha ka awih thei lo a ni. Ka va kal hnai a, an hallelujah ka thaw rimah chuan zu rim te la nam a, ka awih reng reng lo mai a, ka ti ngaihna hre tawh lo, ka ban ka phar leh tawp a, Lalpan a khawih tak meuh cheu nih chuan ai nasa in khawih leh cheu rawh se ka ti a, hmeichhe pakhat hi chhuatah a let thla tawp mai a ni, a riahna pawh a pan thei tawh lo, a zawnin kan team ten an zawn phei ta. Chumi tlai chuan duh tawkin chaw ei thei a, kan sahmeh kha a ei ve thei a ni. HIV positive a nia, a damdawi thla li vel a thlah tawh. A damdawi hna a thawkin a hre lo a thla a ni. A taksa chhe em em mai a, chaw kut tum tiat pawh bar thei tawh lo va. Sarim phei chuan a luak a pawt zel a ni. Duh tawkin chumi tlai chuan a ei tlat mai, a dam leh dam lo kan la hre lo. Kem kan chhuah atanga thla thum velah pitar pakhat leh hmeichhe pakhat kan inah rawn leng a. Min la hre em? an ti a, ka hre tawh lo tlat mai cheu ka ti a, min hre tawh lo a niang, ni ka danglam tawh em a tia hmeichhe pakhat chuan tunge ni le ka tih chuan inkem a rawn lut, HIV positive kha ka ni a, zuruih avanga i thusawi ti buai reng thin, nilai thaw tan tlai a Lalpan a khawih tak kha ka ni a ti. He camping ka chhuahsan hnuah khan ka thisen hi vawi hnih, vawi thum vel ka test leh tawh a. Doctor ten HIV hrik pakhat mah min hmuhsak tawh lo va, ka negative ta vek mai a. Ka taksa natna awm tawh lo vai ka chawi a tui a, ka taksa tha ka danglam a ni a ti a. Kan rawngbawlna atanga HIV positive damna chang kan hmuh hmasak ber a ni. He leiah chuan vawiin chawhnua hruaitu Pu Para sawi ang khan min min la hre lo, kan lar hek lo. Kawng kan kal pawn rawngbawltu kan nih leh nih loh an hre lo. Nimahsela tumah min hriat loh lai pawn Pathian kan kohhran kan ni ngam thin a. Chu kan tawngtaina chuan van a lo sawi che tawh thin a ni. Tunlai thalaite rawngbawlna ka fei em em mai chu lei lampangah lar te kan khel hmasa em tih te ka ngaihtuah a. Intih lar nan leh lansar nan deuh tein rawng kan bawl ta mai em tih te ka ngaihtuah a. Khati lai keinin kan ngaihtuah ber chu khawvelah lar lo mai la, vanah kan lar chuan a tawk tih hi kan sawi thin a. He leia mite min hriat hma hian van khi min hria ni tih te hi kan sawi uar em em mai thin. Vanah milian kan ni tih tawngkam te hi kan chher chhuak a. Sarhneh zoa ten an la hriat ka ring a, jail-ah Rawng kan bawl dawn a, a hming chu ka sawi lo nga, an principal ni thin kha institution campus ministry nia khang zel kha sawi ka duh a, an principal kha principal pui em em mai hi nia, sawi lutuk chi pawh lo pui tak hi ni tawp mai ni, kha khan an school ah crusade nei tur khan min sawm a ni principal khan, tichuan crusade nei turin Remmawi leh kan thianpa pakhat an lo va kal a, sir te ho reng reng miss ten an hre lo, class an lo la mup mup mai a. Remmawi te zak ta deuh khan speaker i hai a ni lo maw? School ni lo ah min kal tir a ni lo maw? An hre reng reng lo zirtirtu te kan zawh pawn class an la mup mup mai crusade awm dawn tih kan hre lo a zahthlak khawp mai an tia mi rawn hrilh a ni. An principal chu ka bet a, i lo hrilh lo a mi zirtirtu te engati nge ka thian ten kal an hre mi lo nia ka va ti principal ka va bia a, principal alawm ka nih ka thu thu ni mai lawm a tia kan phone ange a tia. An class tlak lai kha suspend vek a ni. Tichuan crusade chu chawpchilh deuhin kan va nei a ni. Chulai ka sawi duh chu zirtirtute pawn crusade kan nei dawn tih kha an hre lo a ni. Pakhat maiin an hre lo. Mahse crusade kan han nei kha Pathianin hna thawk nasa em em mai a. Tlaiah chuan JL Higher Secondary School ah chuan naupang pakhat hi rawn puang ta mittui tla chungin nizanah ka mumang ah a ti. Engemaw ka hmuh theih si lo min ti buai tlat mai a tawng hi ka hria. Naktukah school kal suh. Min ti buai tlat mai. School i kal dawn a nih pawn an sawi ngaithla suh tih te min ti buai a ti. Chuan chung min ti buaitu chuan naktukah Bethel Ministry team an lo kal dawn a, an thusawi ngaithla suh. School kal suh te hi min ti buai a ti rawn tap chhuak nasa mai a. Chu thu ka hriat chuan ka lawm em em mai a. Kan va kal dawn ti kha tuman an hre lo. Nimahsela Setana leh a hote chuan an lo hria a, kan ke va pen tur kha an hlau a, an lo tal buai a ni tih ka hria a. Khawvela kan lar hma hian vana kan lar a ni. Khawvelin min hriat hma hian vanin min hria a ni. Ka thalaipui duh tak te u, tunlai rawngbawlna ke in pen hian in ngaih pawimawh ber tur chu tuma hmuh loha in nun kha Pathian Kohhran in ni em? Chu Kohhran ni tak tak te chu ni he khawvel an ke pen leh an nun hian sawi danglam thin. Chutiang ni ngam chu Lalpa hian thawhpui atan tunah hian a zawng mek a ni. Mi hmeltha ber i ni ngai lo ka tih reng mai kha, mi changkang ber i ni ngai lo. Mi thiam ber i nih ngai lo. Pathian Kohhran i nih nih chuan i tawngtaina hian van a sawi nghing fo dawn a ni. A sawi nghing fo dawn. Delhi a kal tawh chuan in hmuh ve tho ka ring a. Chanikia Puri khulai bul velah khuan motor in ṭhung khat kan tlan a. India rama US Embassy khu kan tlan pel a, ka thinlungah ti zawng hian a rawn thleng tlat mai a, fi em em mai a. Khu India rama US Embassy khu India ram awm ni mah se, US Embassy awmna lai khu chu India ram a ni miah lo mai a, zirlai rual in in hrethiam vek ang. Tichuan khu Embassy chhungah khuan India sawrkarin thu pakhat mah nei lo. India chawlhah an chawl lo va, India kal danin an kal lo va. India ramah rawn awm mah se, America ram chawlhah an chawl a. India ram awm mah se, America ram kal danin an kal a ni. Ka unau duh tak deuh Krista ai palai kan ni tih pawh hi a sap tawng chuan sawi ve ta ila, We are ambassador for Christ. He khawvelah Lalpa ambassador te kan ni. Lalpa ambassador. Keimahni awmna piang hi Lalpa embassy chu a ni. A embassy chu. He khawvel kal dan hian kan kal tur a ni lo va, he khawvel dan ang hian kan kal ve tur a ni lo va, van kal dan zel a kal tur, vana an tiang a lei a ti zel tur chu kan ni. Chutiang mi he khawvel laka ta Kohhran ni ngam te chu van hian a thawhpui lo thei lo a ni. Khawvelah Kohhran ni ngam mi ropui tak tak a rawn chhuak tawh. Evan Roberts ka ngaisang em em mai a, amah hi mihring piang tawh te zingah chuan ka mi ngaihsan te zinga mi a ni. Kum 14 a nih lai atangin lungalh thei laih chhuahna a inhlawh fa a. A lungalh thei lai lai hi a rawn rum chhuak leh hawk thin a, khawsik emaw na nei ang mai hian. Engati nge le Evan Roberts-a hi ti tak mai a rum leh thin le an tia, an va ngaithla a ni. Na nei em an tiin a nei bawk si lo. An va ngaithlak chin a rum leh thin a chu, Lalpa, Wales ram min pe rawh. Wales ram hi min pe rawh tih ringawt mai hian a tawngtai nasa lutuk hi a rum chhuak leh tawp mai thin a. Evan Roberts-a kum 14 a ni atanga chutiang a tawngtai chu a rawn puitlin tak deuh chuan Pathianin a hmang nasa em em mai a. Wales Revival te kha a van turu tak em, a van nasa tak. Missionary an chhuak tam em em mai a, Sap tawng pakhat hi rawn lar ta, We shall meet beyond the river, lui ralah kan inhmu leh dawn e tiin hmeithai fa te pawn an nu chauh te an kalsan a, Lalpa thlarau khan a tir chhuak a ni. Police department in man tur an nei lo, jail a ruak, football stadium a ruak, en tur an awm lo, jail ah tang an awm lo, misual man tur an awm lo. Even Robust an harh nan keng tak tak a Wells an khawih tak tak chu Police ho te chuan zai pawl te an din thul. Chutiang khawp a nasa chuan chu kohhran mi chu a tawngtai chuan van leh lei hi a sawi nghing a ni. A turu em em kha a harhna kha a rawn kal zel a rawn kal zel a, Mawirang kha siram a rawn thleng a, chu chu Mizo te pawn an zuk chhim a. Tichuan, a rawn kal haw Mizoram a rawn thleng chu Mizorama revival hmasa ber te pawh a rawn chhuak a ni. Chu tlangval pakhat Kohhran Ningam tawngtai chuan a nghawng a van nasa tak em. Keimah ai naupang deuh te chuan in hre pha bik lo vang a, kei pawn chutiangin ka hre lutuk bik lo vang. Mizorama Pathian Kohhran, Mizoram sawi danglam Evangelist K Lalhmingliana, El Bethel an tih thin, a hming chu inhriat tawh thin ka ring. A turu em em mai a Pu K Lalhmingliana hi. A rawngbâwl vang lai tak taka a vei chu KS te, zu zuar te, zu in te, a chanchin tha tuipui chu misual te thleng pha chanchin tha tih kha a tuipui a ni. A Pathian chu hrilh dan te a turu sin. Bible a zak zeh chuan a sawi an ngaihthlak duh a ring lo a ni, Pu Ke Hminga khan. A ti ngaihna hre lo khan zu hi la a, a zak zeh tawp mai a, KS ho kha ko ta a ni, lo kal rawh u, ka fawrpui ang che u, a ti a. Khang KS ho na thlawhna zu in thei, khatianga officer hmel takina fawrpui a sawm chuan lawm khawp mai a, a sawi dan a nia. Taxi khat tan hi an chuang an phur em em mai, min kuah thuak thuak mai a ti. Tichuan ka hruai luh tumna tak inah chuan kan han hruai lut ta a, zu in an tum lai tak khan ka zu bur kha ka dah tha daih mai a, ka Bible dah that zawk a rawn la chhuak a ti. Pathian chu hrilh ka tum hi an thinrim lutuk hi min tlan chhuah san hi an tum a, ka hmai te min beng sawk sawk mai an ngaithla duh lo lutuk kha. Mahse thlarau thil hi min a man bet tlat mai a, a man bet tlat mai a, an chhuak thei lo. A tlan chhuak tum te reng reng a man an ka tang Hallelujah tih hi rawn chhuak an duh si lo. Zu in in zawrh tum ina Hallelujah an tih khan hmuh in hup an ti. Hallelujah lo an hmuh in hup an ti. Hallelujah lo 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 an ti a ti. Khati khawp a nasa khan kan ramah Evangelist K Lalmingliana khan Pathian hnathawh a rawn keng a. An duh lo chung chung Hallelujah an ti an hmuh in hup leh Hallelujah lo an ti a. Hallelujah lo lo an ti ti khan An hmuhin hup leh thin a ni. Lalpa hnathawh kan ramah a thleng nasa em em mai a, kan sar te ho kan miss te chuan an la hria ang. Aizawla thil vang ber pahnih chu bedding leh Bible lei tur a awm lo an ti. An camping te chu Turusin kan team zinga mi a pu hi camping secretary a nia, an camping record te chu camping a lut singkhat sanghnih, lut ru sangthum an ti a. Khatin te khan ziak vek a ni. An kema te chu a chhuak ru tur an veng reng reng lo, a lut ru tur veng rawt hian an buai a. Kan tunlai khawvel nen hian a va han in ang lo tak em aw ka ti a, ka lung hi a leng vawng vawng thin a. Pathian Kohhran ni ngam pakhat tawngtaina hian kan ram hi a sawi nghing thei a, in institution hi a sawi nghing thei tih ka hria a ni. Chuan chu ka thalaipui duh tak Kohhran lo ni ngam rawh. A va han turu tak em. Charles G. Finney, Miss Thanpui rawn kal lova, a lehkhabu ziah ka chhiar tang ka hriat a ni. A turu lutuk. America ram khaw pakhat Seattle an tih khua revival a thleng ringawt mai. Engvanga revival thleng nge an hre lo. A nu an chhui takah chuan a thlen hun lai tak dar zat an chhui khan Charles G. Finney-a'n Seattle khua kha rialin a tlan pel a ti. Rial a tlan pel ringawt khan Seattle khua revival a thleng a ni. Puan tahna a nupui puan tur lei a tum a, harhna ken pawh tum a ni lo. A ngaihtuah khawi ber saw nge kan nun a duh ang tih a en lai tak mai khan a en rei deuh a niang. Kha puan tahtute khan revival an chang ringawt mai. An va han turu ta khang mite kha khawvelah a rawn chhuak a. Khang miten kan khawvel an fan tak tak lai khan tun ang lai ang hian atheist an awm ka ring lo. Pathian awm ka ring lo tih vel hian awm ka ring reng reng lo. Kei ngei pawh zan in thu chah hian ka tel a ni. Haw teh u, a sawitu tiam hian Pathian kohhran chu i thar leh ngam ang u. Chu kohhran tak tak te nun chuan a ni van sawi nghing thin. Unau te u, he khawvel kal dan anga kal ve tur kan ni lo. Krista ai palai, ambassador te kan ni. Keimahni awmna embassy chu kan ni. Khawvel chu lo changkangin nawm hmel takin lo kal mah se, khawvel chawlh hunah kan chawl lo vang a, khawvel kal danin kan kal lo vang a, van kal dan zelin khawvelah kan kal ang. Chu mita nun chu van thil tih theihna hian nasa takin a thawhpui thin a ni. Chutiang mi chu Lalpa hian a zawng a ni. A tawp ka khar dawn. Nizan kan patronin a sawi kha, Lalpan a mamawh che a tih kha. A duh che tih mai ni lo, a mamawh che. Inchhungkaw tan tih ka belh duh a kei chuan institution tan khan Lalpan a mamawh che. Ka hrilh ang che a mamawh lutuk che. A chhan chu keimahni tel lovin khawvelah Pathian hian hna thawk thei lo. America ramin India ramah thil a tih dawn chuan embassy kal tlang zelin thil a ti. America ram an dawr dawn pawn embassy kal tlang zel an dawr. Chuvang chuan he khawvelah Pathian ram dina sual ram hriat tur hian Lalpa hian a mamawh che. Chu tur chuan a ambassador lo ni ngam rawh. A kohhran lo ni ngam rawh. Khawvel pen rualin pen ve suh. Khawvel kal rualin kal ve suh. Pathian kohhran lo ni ngam rawh. Chumi te nunah chuan danglamna a thleng thin. Tunlai ka vei em em chu a tul chuan zuin ve thei mai. A tul chuan ngaihzawngte nen pawn dik lo taka che ve thei mai. Chutiang ringtute zingah an tam ta. Nang erawh chi lo ni ve suh. Pathian kohhran lo ni tlat rawh. A kohhran te chuan a ni van sawi che thin. Pathianin dan nghet tak a nei a, a ti danglam thiang tawh lo. A ti danglam tawh dawn bawk hek lo. Chu chu hei hi a ni. Samza 15 chang 16 ah a tawp khar nan he thu pawimawh tak hi hman ka duh ang. Van chu Lalpa van a ni, lei chu mihringte hnenah a pe ti. Ngun takin ngaihtuah mah teh ka thalaipui teh u. Lei hi Lalpa hian van tirhkoh te kutah a pe lo. Ramhuai te kutah a pe lo. Hlau reng reng hre u, khawvelah hian a pe lo. Lei hi tute kutah nge pek kan tih chuan mihring fa te kutah Lalpan he khawvel hi min pe a ni. Pathian chuan a thuthlung a bawhchhe tawh dawn lo. A ka thu chhuak a ti danglam chiang lo. Chuvang chuan lei chu mihringte kuta pek tlat tawh avangin Lalpan hna a thawh dawn chuan mihringte kal tlang zelin Lalpan hna a thawk thin. Mihringte kal tlangin direct in a thawk thei a, a thawk thiang tawh lo a ni. Keimah ang a ni lo. Kei chu kan team te hian min complain alawm, thawhpui ka harhna chhan. Tumkhat chu Remmawi hian min kuai hrang a, Christmas dawn program kan neih dawn a ni. I rawn inrawlh tawh lo thei ngem? a ti a. Eng ati maw ka ti a, an hrilh ngam lo che ni kan thiante hian. Thawhpui har em em na chhan chu lo ti rawh u i ti mawhphurhna min pe a ti. Nimahse i rawn inrawlh leh vek zel a ti. Kan lo tih dan leh i rawn tih dan en an lo hian indo kan ang thin. Min pek tawh chuan rawn inrawlh tawh suh a ti a, ka inhmu chhuak chiang khawp mai a. Kan Pathian chu Frederick ang mai mai a ni lo. Mihringte hnenah mawhphurhna a pek tawh chuan a ka thu chhuak a ti danglam tawh lo. Direct in khawvelah Lalpa hian hna a thawk thiang lo. Hna a thawh dawn reng reng chuan a mite kal tlang zelin Lalpan hna a thawk a, ambassador, aiawh palaite kal tlang zelin a ropui nan an tir thin. Kan chhungkua hi Lalpa mal rawn sawm rawh, mal rawn sawm rawh i tih vak vak pawh hian mal a sawm miah lo ang. Enge Pathian kalkawng mal i sawm chu Lalpan mal a sawm ang. I chet zel a ngai. I hrethiam em? Nangmah zel. Damlo te khawngaih lo em ni? Khawngaih lutuk. Mahse direct in Lalpan ka ti nge ti dam si lo. Damlo te ti dam rawh tiin thu pe che a. Kut i nghat anga Lalpa thlarau in thawhpui zel dawn che. Sual hnathawh te Pathian in a ngai thei em ni? Ngai thei lo. Mahse van atang nga ti nge a ti tawp lo. A mite kal tang zel in khawvel ah hnathawh kan Pathian a duh thin. Chuvang chuan Lalpa hian a mamawh che. I inchhungah sual a ram thiat turin Lalpa hian a mamawh che. Institution-ah Lalpa hian a mamawh che. Amah aiawh a palai hna a thawktu khawvel ang a awm ve lo. A kohhran, a ambassador te hi Lalpa'n a mamawh. Chumite kaltlang chuan Lalpa hian a ropuina a lantir zel thin a ni. Vawiinniah hian Nangmah kal tanga Pathian thil tih theihna nasa tak a rawn chhuah theihna turin Krista ai palai, Krista ambassador, Pathian kohhran i ni ngam dawn em? Heti hian ka thu ka khar ang. Pathianin a rawngbâwl tura min koh khan kan rawngbâwlnain Pathian hnathawh chu a thleng a thleng tawh. Kan hmu kan hmu. Mahse ka induh khawp ngai lo a ni. Ka tawngtai ta ngat ngat mai a, Pathian aw ka hre ta a. Ka fapa Elisa hriak ka thihna ang kha Baptist chu Johana pawh ka thih a, chu hriak thihna ang chiah chu nang pawh thih che ka duh tih hi ka dawng a ni. Elisa chunga thlarau ang Baptist chu Johana pawn a put ang kha Zoram khawvelah hian nang pawh pek che ka duh tih hi ka dawng a. Mahse chulaia aw ka dawn tel chu Johana chu thlalerah a khawsa tih hi ka dawng a ni, thlalerah. Chu chu chuan Pathian hnenah khan aw min tih tir ngam lo a ni. Pangai taka thalai in hmang a, mi anga nun chhoh ve mai ka duh. Thlaler a khawsak ka ngam lo a ni. Thlaler chu a khawhar thlak em em mai a, Pathian lo biak tur awm lo. Khawpui nun, mi nun ang ni lo, a fala Pathian nen chuan nun khawhar kohhran ni kha ka ngam lo a ni. Ai ka ti lo a, aw ka ti lo, ka ngawi reng mai. Mahse, mite mamawhna nasa ka hmuh chuan Pathian min auh tir ta. Lalpa, hriak min thih leh rawh. I thutiam a kan ila ding tiraw, Lalpa, hriak min thih leh rawh tiin ka tawngtai a. A hun te, a ni te ka sawi vek lo ang. Ni 21 bawk chu hei ka tawngtai laiin ka mu thei tawh lo hi Lalpa hian zanah hian hriak thar chu min rawn thih leh ta. A khawngaihna avangin tuna rawngbawlna nung hi kan ken thei a ni. Ka thalaipui duh tak, ka hrilh duh tak te chu hetiang anga rawngbawlna nung leh van khawih che thei a nun kan duh a nih chuan khawpuiah a nun thei lo va, mi nun angin a nun thei lo va, thlalerah nun a ngai a, Pathian lo kawm tur nei lo. Pathian lo biak pawh tur nei lo chu Kohhran ni ngam te a aw chu Lalpan a ngaithla lo thei lo a ni. An zing ata lo chhuk ula a hrangin awm rawh u. Vawiin Lalpa Pathian chuan a ti tiin Lalpan a ko che a. Vawiin in awmna hmun theuhah Mizorama harhna ropui tak lo thleng leh turah Thalaite ken harhna lo keng lo thleng leh turah hian i kut lo chu Lalpan kut dang a nei lo va, Lalpan a mamawh che avangin Krista ai palai i ni ngam dawn em? Chumi ni tur chuan a kohhran ni ngamte hnen apiangah Lalpan a thlarau chu leih buak a duh a, chumite chu a thawhpui ang a, khawvelah sual ram a thiat ang a, Pathian ram a zoh zel dawn a ni. I awmna danglam a thleng zel turin Pathian kohhran lo ni ngam rawh tiin zaninah hian kan infuih a ni. Kan thusawi Lalpan kan zat a, mal min sawmsak rawh se.